Joshua bung som pakhat na tin heti hi ania Hazor kholal zabinan chu alo hriat chuan Madon kholal Zobaba te Simron kholal te Aksap kholal te Marlam tlang ramlal te Kinerot thimlama araba lal te Phairam lal te Thlang lampanga dor khozo sang lal te Chak lam le thlang lama kanan mi te Tlang lama amor ho te Hit ho te Peris ho te Zebus ho te Misparam harmon tlang nuaya Hif ho nena te mi atira Tin an sipay ho te zong ne mitam tak An tam lam chu tui fin riat kamatriyo vai vut zat zet Sakorle tolai lir tam tak nen an thok ta chiama Chung lal ho zong te chu anin tok khoma Israel ho te chu beitumin merom tuya te chuan an riak khoma Tin lalpan Joshua nena an ni chu hlau su Naktuk heti hun hian an ni ho chu ti hlum sa vekin Israel te karon pe maidone An sakor tha te I cha sakanga An to lai lir te chu I hal sakdon nia atia Chuti chuan Joshua le ral kap mi zong te chu merom tuya te chuan an vathok ta thuta an bo ta a tin lalpan an ma ni chu Israel te kuta apeya an beya Zidon ro pui thlengte Misrepot maim mun thlengte Chaklam panga Mispa ruam thlengte in an uma Pakhat ma zuareng nei lovin an that veka Tin lalpan atir angin Joshua chuan an chunga atia An sakor tha te a cha saka An to lai lir te chu a hal saka Tin chuti lai chuan Joshua chu a let lea Hazor khua chu a la a An lal chu khandain a thata Tun ma chuan Hazor khua chu chung lai vel ram zong zinga khopui ber ane Tin chu khua zong te chu khandain an that veka An tichimit veka Nung to phot chu pakhat ma an zualo Ti chuan Hazor khua chu a hal ta a Tin chung lal ho khopui zong te le An lal zong te chu Joshua aman veka Khandaya bein athata Atichimit veka Lalpa chi atlo mosian thu apek ang khan Mual ponga khopui lo din sa to te ro khachu Hazor khua ngot lo chu Israel ho te chuan pakhat ma an hal lo Chu khuai ro chu Joshua a halane Tin chung khopuya an ral lak zong te le ran te chu Israel tha te chuan an ma ni puala an neya Mishing ro chu an ti boral vek ma lo zong khandain an that zela Nung to phot chu zuwa an nei lo Lalpan achi alo Mosia thu apekang bokin Mosia point Joshua chu thu apevea Chutiang chuan Joshua ati zela Lalpan Mosia thu apek zong chu ti lo reng anei lo Chuti chuan Joshua chung ram zong tlang ram te Chim ram zong te Gosen ram zong te Phai ram te Araba te Israel ho tlang ram te An phai ram te nen alaveka Sair tlang han sutu halak tlang atranga Harmon tlang nuaya Lebanon ruama Baal gat thlengin An lal zong te chu amana Athata atihluma Joshua chung lal ho zong chu rei tak adowane Gibeon khua hi faut ti chau lo chu Israel ho te nena rem na siam khua reng anom lo Dova an lak vek ane Lalpan Mosia thu apekanga ati chimi veka Du sakna nei hleklova ati boral theina tura an thinlung ti khau saka Israel ho te do tir thin tu chu lalpa chu anisia Tin chung lai chuan Joshua chu akala Tlang rama trangte Hebron khua trangte Debir khua trangte Anap khua atrangte Judai tlang ram zong atangte
Israel tlang ram zong zong atang tein anak ho chu ati chimit veka Joshua chuan an khopui te chopin ati boral veka Israel tha terama chuan anak ho chu pakhat ma an to lo Gaza khua te Gat khua te Asdod khua te ro chuan chu an la chuti chuan lalpan mosia nena asoi zong zong ang khan Joshua chuan rampumpui chu alata a tin Joshua chuan Israel ho te chu an nam in thendan ang zelin an ro chanatan a pehloma ti chuan ram chural muangin a ta a